Tu chiang hi mi lo ngai thlang u ram numbers pung som pathumna ram thi thlai tu te tin nal pan mo sia abia a Israel tha te ka pek kana an ram va en thla turin mi te ti ro khai an nam chung ko tin ami an puipa jing ami pakhat cheu zeri tir turani ati a tin mo sia chuan paran thalir achang chuan lalpa thu pe kangina kaltir taloma an za chuan Israel tha te zinga puipa chiawan ni heng hi an mingani Ruben nam zinga mi Zakura fapa Samua Simeon nam zinga mi Horia fapa Safata Judah nam zinga Zephunea fapa Kaleba Isakar namzinga mi Josepha fapa Igala Ephraim namzinga mi Nuna fapa Hosea Benjamin namzinga mi Rafua fapa Paltia Zebulun namzinga mi Sodaya fapa Godiela Joseph nam Manasseh namanti zinga mi Susia fapa Gadia Dan namzinga mi Gamaliela fapa Amiela Aser namzinga mi Mikaela fapa Sithura Naftali namzinga mi Vupsia fapa Nabia Gad namzinga mi Makia fapa Geuela heng hiram enkatura Mosian atir ate ming chu ani Nuna fapa Hosea chu Mosian Joshua ati a tichuan Mosian kana anram enkaturin ani ho chu atira annena chimlam konga kalphot ula tanga telon chhoula ram chu eng ange ti te chunga cheng mi puite chu an chak nge chaklo ti te an tlem le an tam te an omna ram chu a tha nge thalo ti te an omna khwa te chu eng ang nge ni puan in mai nge kul nein ti te tin ram chu a cheng nong nge nong lo ango nge ngo lo ti te va thi thlai ula tin hwai takin ula chumi ram theira te chu ron honang che u ati a grape rama sa ra hun lai takani a chuti chuan an chuak chhota a ram chu zin thalir atanga hamat lu na rehop thengin an en thaveka simlama an chho phota Hebrona an va thlenga chuta chuan anaka tha ahiman hote Sesai hote Talmai hote an oma Hebron chu ai gupta rama Zoan din ma kum Saria din to ani Hebron chu ai gupta rama Zoan din ma kum Saria din to ani tin eskol ruaman va thlenga chuta grape ra bor khat achang chapin an sa chuma tiangin mi pahnih in anzo na pomegranate te le theipui te po an hon boka chumi hmun chu eskol ruaman ti a Israel tha ten chu tata grape bor chu an sa tha ka bangin tin an ram va en tha chu mi somli an thanga an lo ho le ta a chuti chuan paran thalera kadesa chuan Mosia le Aruna le mipui zongzong nen chu an lo thlenga an hnena le mipui zongzong hnena chuan thu an ron thlena chu mi ram thei te chuan en tira tin a hnena imitir na rama chuan kan kala nute le khoizuluan na alo ni ngei mai hei hi arama thei ani ama erawh chu arama mi om te chu mi chak pui pui an ni a khwa te pawh kulh nei ro pui tak tak ani tin anaka thla te pawh kan hmu boka Amalek ho chu chimlam rama an oma Hit ho te Jebus ho te Amor ho te chu tanga te an oma tin Kanaan ho te chu tuifin riat kam le Jordan lui dunga an om ti in an shila tichuan Mosia hma a Kaleban mipui chu ati ngoi thua pa i han thok thwai ang u khai i han la ang u kan ngam nge nge yang ati a nima sila akal pui te chuan kan han nge theilom lovang a
kan ain an chaksia an ti a ti chuan Israel thla te hne na an ram han en thlak chu kan ram han en thlak chu a chhunga cheng te ei zo hmang ani tin a awm te kan hmuh chu mi awm khauh pui pui an ni tin chutah chuan anaka thla te milian ho awm khauh pui pui kan hmu a khau ang lekin kan in hmu a anni pawh in khau ang lekin min hmu ani tiin a tha lo lamin an sawi a numbers pungsawm palina mipui an phun nawi chuti chuan pungkhawm ho zawng zawng chu aw chhuah mepin an tap a chu mi zan chuan mipui te chu an tap a Israel a thla te zawng zawng chu mosia chungah leh a runu chungah an phun nawi a pungkhawm ho zawng zawng chuan an hnenah ai Gupta ramah khan pathianin min ti hlum ta then sela aw ani lo leh thlalêrah hian min ti hlum then mai sela aw enga ti nge khandaya thi mai tura pathianin he ramah hian min hruai le aw kan nupui fanau te chu man tur mai an ni dawn si a ai Gupta rama kir leh hi kan tana tha zawk dawn lawm ni aw an ti a tichuan an in be hlawm a hotu i siam ang ukhai ai Gupta rama i kir le ang u an ti a chuti chuan mosia le a rona chu Israel a thla mipui pungkhawm ho zawng zawng hmaah chuan an bawk khup a tin nuna fapa Joshua le Jephunneh a fapa Kaleba ramva en thlatu te zinga tel ve te chuan an puan an pot thler a Israel a thla pungkhawm ho zawng zawng hnenah chuan en thladura kan va fan chhuah ram chu ram tha tak ani a kan chunga lalpa a lawm chuan chu ramah chuan min hruai anga min pe ang hnute tui leh khuizu luanna ram chu lalpa chungah hel lo phawt mai ula chu mi rama mi te chu lau bawk hek su u kan chaw tur an ni mai a an in hum him na chu engmah lo ani a lalpa chu kan hnenah a awm a lawm an ni chu hlau su u tiin an sawi ani mahsela pungkhawm ho zawng zawng chuan lunga den an rawt a chuti chuan lalpa ro puina chu inbiakna puan ina Israel a thla te zawng zawng hmaah a lo lang a mosia mipui tan a tawngtai tin lalpan mosia hnenah hei mipui te hian engchen nge min ngaih nep anga an zinga chinchiahna ka tih thin chung pawh in engchen nge min rin loh dawn hri in ka hrem anga ka ti mang anga nangmah hian an aia ro pui leh thil ti thei zawk hnam ka din teh zawk ang a ti a tin mosia lalpa hnenah ai Gupta mi ten an hri reu a nge heng mipui te hi an zinga ta i thil ti theihna a i hruai chhuah an ni si a he mi rama mi te hi an hri lang a heng mipui te zingah hian i awm tih an hri tawh a hmai chan mevin an hmu tawh si chi a i chhum chu an chungah a awm thin a tin chhunah chhum ding zanah meiin an hma i hruai thin si a heng mipui te hi i tih hlum phiar chuan i hming than hretu chuan lalpa chuan heng mipui te hi chhechama a tiam ramah chuan a hruai theih lo awangin thlalêrah a ti hlum ani tiin an sawi dah nge lalpa chu thin nel tak ngil neihna ngah khawlohna te bawhchiatna te ngaidam thin thiam lova ruat te chhuah mai ngai lo pa te khawlohna awanga fa leh te chuan thumna leh chhuan lina thleng pawh a hrem thin ani tia i lo sawi tawh ang khan i thil ti theihna chu hlen teh hram khai i ngil neihna an zat ang ngei le ai Gupta rama ta tun thlenga i ngaidam ang hian mipui te khawlohna hi ngaidam teh khai a ti a tin lalpa chuan i thu ang chuan ka ngaidam amah erawh chu ka nunna leh lalpa ro puina tih kha leilung chalin ka sawi ai Gupta ram leh thlalêra ka ro puina leh ka thil mak tih te hmu a chuti chung pawh a voi sawm zet mi la fiah a ka thu la pawm lo mi zawng zawng te hian an thlah tu te hnena chhechama ka tiam ram chu an hmu tawp lovanga an zinga mi ngai nep tu reng te pawh in an hmu bawk hek lovang ka chia hlawh Kaleba erawh hi chuan rilrudanga puta mizui tak zet awangin ani hi chu a va kalna ramah chuan ka hruai anga a thlah te chuan an luah ang
khai le Amalek ho le Kanaan ho hi rua ho chu ruama chuan an oma naktu ka let ula tuifin ret sin konglam thalera lu ra u ati a phun noi ho pathian in a shem tin lalpan mo sia le arona abia a heng hi swak swal peng pung kho ho kachunga phun noi chin hi engchen nge ka do ang Israel a tha te phun noi na kachunga an phun noi na te chu ka hria e an hne na kanun na chalin ka soye ka beng shat nge ya in soi ang takin in chunga ka ti anga in ruanga te chu in ruang te chu he thalera hian a omanga in zinga mi chiar to sa zong kumsom hi achin chunglam mi kachunga phun noi ho zong te chu ban phar me vin ko ti rang cheu ka ti rama chuan Jephunia fapa kale pale nuna fapa zo swa chau lo chu in lu top lovang ama ero chu man tur mai an ni ang in fanau te hi chu ka shwai lu tanga in du lo ram chu an shia ang nangni ero chu in ruang he thalera hian a omang in fa te chu thalera kumsom li ante anga thalera in ruang te ari ral ma lo chuan in no chi zor na chu an tuarang ram in ba en thlak ni zat ni somli chu ni khat ai kum khat zel kum somli chung zet in bo chat na in tuar pha anga ti chuan ka tum dan ka ti danglam hi in shia ang keilal pa hian miswak sol pung khom mido dala pung khom ho chunga hi ka ti nge yang kalo ti to a he mi thalera hian an boralanga chuta chuan an thi ang lalpanati tiro u ti in tin ram en thlatu ramo sia tir lokir le ram chanchin a thalo zonga run suya achunga pung khom ho phun noi tir tu rama thalo zonga run sui tu te chu lalpa ma a shi in an thi a ram en thlatu rakal te chinga nuna fapa zo swale Jephunia fapa kaleba ero chu an thi ve lova an lwa tu ram be masak ber tum tin mo sian chung thu te chu Israel tha te zong chu a shila ti chuan mipui te chu an lung ngai ta hle maya chu ti chuan zing taka an thowa tlang chi pa an han chowa ngai te hei kan lo kale lalpan min tiam na hmuna chuan kan kalange kan lo swal ta ni e an ti a tin mo sian mui ngil na ani lowang ti shereng chungin enga nge lalpa thupekin bo chat te reng inzinga lalpa si lova merma te lo ti lum mai turin chho su in ma a khian Amalek ho le Kanaan ho an omani khandaya ti lumin ni mayang lalpa chu in hoi santa kawangin in hne na lalpa chu a lovang ati a lima sila tlang chi pa chuan kalan tum thala amai ro chu lalpa thlung bom le mosia chu bukata an chuak ve lo chuti chuan chu mi tlang a Amalek ho le Kanaan ho chu an chuka an beya horma thlengin an vot thurum maya Numbers bungsong pangana in thoi dan tur tin lalpan mo sia bia a Israel tha te biala an hne na in omna tur ram kapek cheu in thlen huna lalpa hne na me thil hlan haral thil hlan emo thutiam hlen tura in thoi na emo mani du thua thil hlan emo in ku thun bia emo ran rwal zinga mi emo beram rwal zinga mi emo a lalpa ta na rim tui siam tur emo a in hlan hun chuan lalpa hne na a thil hlan hlan tua piangin changphut thil hlan changphut dip mi efa hmun sawma thina hmun khat shiak hin hmun lia thina hmun khata me a hlan tur ani tin in tur thil hlana wain hin hmun lia thina hmun khat haral thil hlan emo in thoina emo hal hlan na a beram no hming kimin in buat sai tur ani tin beram pa a chuan changphut thil hlan changphut dip mi efa hmun sawma thina hmun hi shiak hin hmun thuma thina hmun khata me in buat sai tur ani tin in tur thil hlana chuan
lalpa ta na rim tuya wain hin mun thuma china mun khat in hlan turani halral thil hlana emo thutiam len tura in thoina a emo lalpa hnena remna thil hlana emo a bawngpa in buat sai hun chuan bawng pahlan rual chuan changphut thil hlan changphut dip mi efa hmun sawma thina hmun thum hriakhin chan ve a hmeh in hlan turani tin in tur thil hlana wain hin chan ve lalpa ta na rim tui me thil hlan in hlan turani chutiang chuan bawngpa te birampa te biram noa pa te kelno te an hming kimin tih turani an tam dan zelzelin in buat senga an tam dan ang zel chuan in hlan turani chumi rama piang zongzong chu hetiang zel hian lalpa ta na rim tui me thil hlan an hlan hunin an ti turani tin namdang mi in hnena khosa thin emaw tupo in hnena khosa zel thin turte emaw lalpa ta na rim tui me thil hlan du a piang chuan in ti ang takin an ti ve turani in thla te thleng atan mipui te leh namdang in hnena awm te tan pawh dan ang khat chauh a awm turani lalpa hmaah namdang te chu nangmah ni ang che in an ni ang in tan leh in hnena namdang awm te tan dan hmun khat leh tih dan hmun khat chauh a awm ang tirawh tiin tin lalpan mosia a bia a Israel a thla te biala an hnena heti hi ani anga ka hruaina tur cheu ram va thlena chumi ram chhang in ei hun chuan lalpa hnena then thil hlan in hlan turani in chhang hmeh hmasak ber zinga mi hlawm khat chu then thil hlana in hlan turani hruia mi then thil hlana in then angin in then turani in thla te thlengin in chhang hmeh hmasak ber chu lalpa hnena then thil hlana tan in hlan zel turani tin heng thupek zongzong lalpan mosia a hnena a sawi lalpan thua pek tir atanga in thla te thleng atan mosia hmanga thua pek zongzong cheu hi in pom lova in bo chhiat chuan hetiang hi ani anga pungkhawm hovin hre tih palani chuan pungkhawm ho zongzong chuan halral thil hlan lalpa ta na rim tuya bawng tuai pakhat an hlan anga an dan pa ngai angin changphut thil hlan leh in tur thil hlan nen sual thawi nan kelpa pakhat an hlan tel bawk turani tin puithiam in Israel a thla pungkhawm zongzong tan remna a siam anga ngaidam an ni ang ti palani awang leh an thil hlan lalpa ta na me thil hlan leh an tih sual aya sual thawina atan thawina an hlan tak awangin Israel a thla pungkhawm zongzong te chu ngaidam an ni anga an zinga namdang awm te pawh mipui zongzong in an tih pal ani awangin tin mi in hrelovin thil a tih sual chuan sual thawi nan kelnu pakhat kumkhat mi a hlan turani hrelova lalpa hma a tih sual tu tan chuan puithiam in remna a siam turani tichuan ngaidam ani ang hrelova ti sual tu tan Israel a thla chu rama piang te tan leh namdang mi an zinga awm te tan pawh dan ang khatin nei turani ama erawh chu hreneng sia ti lui chu rama piang emaw namdang emaw pawh ani sela lalpa sawichhia ani a chumi chu a chipui te zinga ta tui thlar turani lalpa thu chu a hmusita a thupek chu a bawh chhiat awangin chumi chu tui thlar hlau turani a khawleuh na mawh chu a phurang tirawh tiin chawlhni bawh chhia Israel a thla te thlalera an awm lai chuan mi pakhat chawlhni a thingfawm hi an hmu a a thingfawm hmutu te chuan mosia leh aruna leh mipui ho hnenah chuan an hruaia engtia tih tur nge tih lapuan lo ani awangin tan ina an khunga tin lalpan mosia hnenah chumi chu tih hlun ngei turani
dai po na mipui zung chuan lungin an deng tur ani a ti a ti chuan lalpan mosia thua pek ang chuan mipui zung chuan dai po na an hruaia lungin an deng hlum ta a puan fem siam dan tur tin lalpan mosia bia a Israel a thla te hne na an thla te thlenga an puan hmora a fem siam tur le a hmor tin fema adum pol da tur da turin tiro chu mi fem chu in en china lalpa thu pek zung in shat ringa in zum nan le no chi zwara in om chin anga in thin lung du zong le in mit la zong u ma in om lo nan le ka thu pek zung te chu in shat ringa in zoma in pathian ta na in tiang lim the nan in pathian ni tur ai gupta ramata shwai chuak tu chi ulalpa in pathian kani ke hilalpa in pathian chu kani ti in numbers pung som parukna korate dathana te le abirama te helna levia fapa kohatha chu mi fapa izara chu mi fapa kora chu eliaba fapa te dathana le abirama le peletha fapa ona riubena thla te nen chuan mi te an hruaia Israel a thla te milar deuh mipui zinga ho tu rel tua thlan te zinga mi zahni le somnga te nen mosia ma an va thoka mosia le arona phiarin an pung khoma an hena in du e mai mipui te chu an thiang hlim theuh si a lalpa po an zinga om si a engwangin nge lalpa mipui pung khom ho chunga in da chung nun bik an ti a chu mosian a han sha chuan a bok khupa tin kora le apol te zung hne na chuan naktuk zinga lalpan ata te le athiang lim te chu tilangin ama awanai turin atiang a than te nge chu ama awanai turin atiang heti hian tiro u naktuka meilak na te keng ula chuta chuan meida ula lalpa ma a rimtui phul ro u tin lalpan a thana piang chu athiang hlimang levia fapa te u in du e mai ti in asoya tin mosian kora hne na nangni levia fapa te u ngai tharo u lalpa biak bu ka rongbola mipui te ma a an rongbola ding tura Israel te pathianin ama hnai tura Israel mipui te zinga ta ati shan che ule levia fapa in u nau te zong ne na ama hnai tura a omtir che u thi thil te thama in ngai ani mo pui thiam ni na in la zon cheu chu wang chuan nang le ipol te zong lalpa do dalin in pung khom ani tin arona hian enge mo ati a achunga hian in phun noi ati a tin mosia chuan eliaba fapa dathana le abirama a ko tira anni chuan kan lo chhawang thalera mi ti hlum turin nute tuile khoizulwan na ramata min hruai chuak hi thil te thamem ni kan chunga in tilal le ngal si nute tuile khoizulwan na rama min hruai lut lova lo le grape hwan ro tur min pe bok heklo heng ho mit te hi sul iphul sakdo nemni an lo chholo topang ati a ti chuan mosia chu a thina rim ta hle maya lalpa hne na an thil hlan chu pom su an sabeng tung chu pakhat ma kal lova tu ma katina heklo ati a tin mosian kora hne na chuan naktu ka nang le imi pung khom ho nang nen an ni nen aruna nen lalpa ma lo om ro u tin an meilak na keng cheu sela rim tui phul sela lalpa ma a meilak na zani somnga chu ron keng ro se nang le aruna po in meilak na keng ve ro u ati a ti chuan mitinin an meilak na chu an kenga mei an da a rim tui an phula mosia le arona te nen in biak na puan in kongka a chuan an vadinga tin kora chuan mipui zong chu an ma ni do dalin in biak na puan in
kongka a chuan a om khawm tira tin mipui zawng zawng chungah chuan lalpa ro puina alo langa chuti chuan lalpan Mosia leh Aruna chu a bia a heng mipui zinga ta hi inthiarfi hlim ro u ka rawn tih boral thut theih nan tiin tichuan an ni chu an bawk khupa aw pathian nunna zawng zawng hna ri mi pakhat sual awangin mipui zawng zawng chungah i thin ur dawn em ni an ti a tin lalpan Mosia a bia a mipui te hnenah chuan kora te dathana te abirama te bukata hi kiansan vek ro u tiin soiro a ti a tichuan Mosia chu a thoba dathana le abirama te hnenah chuan an vakala Israel ho upa te chuan an zuia tin pungkhawm ho hnenah chuan heng misual ho puan in atang te hian chhuak ro u khai an engmah hi khawih su u chuti lo chuan an sualna zawng zawngah hian in tel ve dah ange tiin a sawi a chuti chuan kora te dathana te abirama te bukata chu an chuak ta sung sung mai a tin dathana le abirama chu an puan in ata an lo chhuaka an puan in kongka ah chuan an nupui te an fapa te an fanau te nen an dinga tin Mosian keimah ril rupuak chhuak a tih ka ni lova heng thil ti tur hian lalpan min tir ani tih he mi ah hian an hria ang heng mi te hi mi zawng zawng thih dan angin ang mai boka an thi a mi zawng zawng te hrem ang boka hrem an nih chuan pathianin mi tir lo ani ang lalpan thil thar a siama leiin a ka a ana an mahni leh an ta zawng zawng a lema seola anunga an luh erawh chuan heng mi te hian lalpa an lo ngai nep ani tih in hria ang a ti a tin heti hi ani a chung thu zawng zawng chu a sawi zawh chuan an hnuai lei chu a lo khit chat taphuk mai a tichuan lei chuan a ka a anga an chhungkua in kora mi te zawng zawng an bungrua zawng zawng nen an lem ta vek hlawm a chuti chuan an mahni leh an ta zawng zawng chu seolah chuan a nung chungin an pil ta vek a lei chuan a ka a chip nana pungkhawm zinga ta chu an boral ta a tichuan an vela Israel mi zawng zawng chu an au thawmah chuan an tlan dar a leiin min lem ve dah reu vange an ti a tin lalpa atangin me alo chhuaka rimtui hlantu mi zahnih leh somnga te chu an rawn kang hlum ta a meilakna maicam khuh nan an cher tin lalpan Mosia bia a nangin mei chu ti darhla puithiam Aruna fapa Eliezer chu meiata meilakna te chu la chuak turin hrilh rawh thil thianghlim ani si a an mahni nunna chunga sual ho meilakna te pawh chu lala tin maicam khuhna thlengah cher ni rawh se lalpa hmaah hlan ani a chuwangin a thianghlim ani chu Israel a thlah te tana chinchiahna ani ang tiin tin puithiam Eliezer a chuan kang ho dar meilakna te chu a la a Israel a thlah te tana hriat reng te Aruna thlah ni lo hnam dang reng lalpa hmaa rimtui hal tura an kal hnaih lo nan te kora leh a pawl te anga an awm lo nan te Mosia hmanga a hnena lalpan a sawi ang chuan maicam khuh nan an cher ta a Aruna mipui te a chan mahsela a tukah chuan lalpa mi te in ti hlum ani tiin Israel a thlah mipui zawng zawng chu Mosia leh Aruna chungah an phun nawi a tin heti hi ani a Mosia leh Aruna chunga mipui an pun khawm lai chuan inbiakna puan innam chu an hawi a tin ngaite chhumin a rawn khuh a lalpa ro puina a lo lang a tin Mosia leh Aruna chu inbiakna puan in kawtah chuan an kala tin lalpan Mosia a bia a heng mipui zinga ta hi inthiarfi hlim ro u ka rawn tih boral thut theih nan tiin tin an ni chu an bawk khupa tin Mosian Aruna hnenah i meilakna kengla maicam ata mei dahla rimtui phul la mipui hnenah kalpui thuai la an tan remna siam rawh lalpa hnena ta thin urna a lo chhuak ani hri a leng ṭan mek ani a ti a tin Aruna chuan Mosia a sawi ang chuan a kenga pungho zingah chuan
atlan lu ta tin ngai te shi chu mipui zinga chuan a lo leng chena tin rim tui chu a phula mipui tan chuan remna siama mithi le minung inkara a dinga shi chu a kiang ta a ti chuan kora chungchang thua thi te tiam lovin shia thi zongzong chu sing khat le sangli le zasari an ni tin aruna chu inbiak na puan in kongka a mosia hne na chuan a let le a ti chuan shi chu a kiang ta a Numbers bungsum pasari na aruna tiang tin lalpan mosia abia a Israel tha te biala an chung kotin puala tiang pakhat cheu zel an chung kot zirzela an puipa te zongzong zat tiang som le pahnih lala tin an tianga chuan an hming cheu ziak ro tin lebia tianga chuan aruna hming ziak ang che an chung kotin na tan tiang pakhat zel ani tur ani tin kan inbiak na puan in thusiat tirna ma a chuan ida tur ani a tin heti hi nianga kami thlan tur tiang chu a choranga ti chuan Israel thla te phunnoina ichunga an phunnoina hi ka tire don ani ti in ti chuan mosia chuan Israel thla te chu abia a an puipa te zongzong chuan an chung kotin puala puipa tinin tiang pakhat zel tiang som le pahnih an pe a aruna tiang po chu an tiang zinga chuan tel ve a tin mosian thusiat tirna puan ina lalpa hma a tiang te chu ada a tin atuka chuan mosia chu thusiat tirna puan ina chuan avakala tin ngai te levi chung ko puala aruna tiang chu alo chora aku mum apara vai khal alo ra a tin mosia chuan lalpa hma ta tiang zongzong chu Israel ho te hne na ala chhuaka an lo ena an ma ni tiang cheu chu an la a tin lalpan mosia hne na helmang fa te an ni ti shatir chin nan aruna tiang chu thusiat tir na bula da le ro ti chuan kachunga an helna hi iti re sak thei donia an thi lo nan ati a chutiang chuan mosia chuan ati a lalpan thua pek ang chuan ati a tin Israel thla te chuan mosia hne na ngai te kan boral ani alom kan chezo vek alom lalpa biak buron hnai a piang te chu an thi zela kan boral vek donem niang ati a an ti a Numbers bungsom pariat na puithiam te le lebia chi te hna tin lalpan aruna hne na nang le ifapa te le inchungkwa hian hmun thiang rim bo chiat na mo chu in phuranga puithiam ho bo chiat na mo ero chu nangma ngei le ifa te chawin an phurang tin lebia chi ipa chi I unau te nan zum ve chia rongan bol thei nan ikyang hnaya omtirla ama ero chu nang le ifapa te chu thusiat tirna puan in bula in om tur ani I hna an pui bawm ang chia puan in lam hna zongzong an changanga ama ero chu hmun thianghlim bungbel le maicham chu ron hnai su se an thi lo nan an ni emaw nang emaw pawh an ni chuan an kopang chia puan in lam hna zongzonga inbiakna puan in hna chu an changanga hnamdang chuan an ron hnai tur cheu ani lo tin nangin hmun thianghlim hna le maicham hna chu I changanga Israel thla te chunga thin urna om to lo nan tin ngai te ke hi I unau le via ho te chu ke hian I unau le via ho te chu Israel thla te zinga ta ka thlang chhuaka inbiakna puan in nan kong rongbol tur lalpa hne na pek itana thil pek an ni ang tin nang le ifapa te hian maicham le puanzar chung lam thua in puithiam hna chu in thokang tin nangin rongi bolanga
puithiam na hi in rong bol na atan ka pe chewani namdang ron in ro ve piang chu ti hluman ni ang ati a puithiam ho chanvo tur tin lalpan arona bia a ngai te ke hian katana then thil hlan Israela fa thil hlan zong te lamin nang le i fapa ten kumkhwa a in chanpuala tan ka pe chewani meya hal bang thil thiang him te chu in ta ni anga an thil hlan tin reng an sangphut thil hlan te an swal thoina thil hlan te an thiam lo thoina thil hlan ka hne na an hlan tur te lamin nang le i fapa te pual an ni ang thil thiang him in chumi chu in anga mipa zong in an anga ipual ani ang heng hi ipual ani ang changphut thil hlana an thil pek Israel tha ten thil hlan zong te lamin nang le i fapa te le i fanau te nen in kumkho chanpuala ka pe chewani i inami mi thiang lim zong in an ang siak chaber te grape chaber te bu chaber te rama saber lalpa ta na an pek chu ka pe che an lova ra min pasaber lalpa ta na an run lak chu ita ani anga i inami thiang lim zong in an the anga Israel ho thil hlan zong chu ita ani ang lalpa ta na an pek chhul keu ma saber apiang chu mihring po ran po ita ani anga ama ero chu fatir chu itlan ngei tur ani anga ran thiang him lo no piang ma saber po chu itlan tur ani thakhat ani in tlan tur te chu tlan na man ni ruat dan angin mun thiang hima man sekel nga in i hlan tur ani sekel chu gera som ni ani amai ro chu bong pa piang ma saber te beram piang thla ma saber te kel piang thla ma saber te chu itlan tur ani lawa in an thiang himani an thi sen chu mai chama i the anga lalpa ta na rim tuya an thau te chu me thil hlana i hlal tur ani an sa chu ita ani anga then thil hlan ir om le abob ding lam ita ani ang hian thil thiang hima then thil hlan Israel thla ten lalpa ta na an hlan te chu in kumkho chanpuala tan ka pe chewani lalpa ma a nang le i fapa te le i fanau te ne na chatuan chi thutlung ani ang ati a tin lalpan aruna hne na an rama chuan ro chanin nei lowanga an zinga chanvo in nei ve hek lowang Israel thla te zinga i chanvo le i ro chan chu keima hi kani levia chi te chanvo tur tin levia thla te chu ngai te rongbol na an rongbol na puan in rongbol na an rongbol mana Israel rama soma pakhat zong hi ka pe ani tuna china chuan Israel thla te chuan in biak na puan in chu an ron hnai tur ani lo swal mo phurin an thi da ange levi ho hi ero chuan in biak na puan in rongbol na an thokanga amo engkim an phurang hei hi i thla te chen ta na dana ni anga tin Israel thla te zinga ro chan an nei lowang Israel la thla ten soma pakhat lalpa ta na then thil hlana an hlan chu levi ho ro chan tan ka pe ani chu wang chuan an hne na Israel thla te zinga ro chan an nei lowang kalo ti tor reng ani ati a levia chi te soma pakhat pek dan tur tin lalpan mo sia bia a chung thu lova po chuan levi ho chu biala an hne na in ro chan atana Israel thla te soma pakhat ka pek cheu an laka ta in don hun chuan chu mi soma pakhat ta soma pakhat chu lalpa hne na then thil hlana in hlan tur ani ti chuan in then thil hlan chu hruia bu le wain homa saber berangai ani ang chutiang chuan Israel thla te
laka soma pakhat in dun zung ami chu lalpa ta na then thil hlana in hlan ve zel bawk tur ani a tin chumi lalpa then thil hlan chu puithiam aruna in pe tur ani in thil dun zung ami chu a tha ber a thianghlim ber zel lalpa then thil hlana in hlan tur ani chu wangin an hnena chumi a tha ber in then hun chuan levi ho hruia hawng leh uain hawng anga ngeih aniang khawiah pawh in ei thei anga anang ni le inchhung te pawh in biakna puan ina in rawngbawl man ani si a tha ber in then chuan a sual maw in phur lowanga Israel a thlah te thil hlan chu in ti burh bang lowanga in thi dawn lo nia tirawh tiin a thu thianghlim kan chiar tel pan kan zah tan mal min sawm sak rawh se.